Civil hospital ah kan han hospital dawn a nih hi vawiin chu eee ui helai hmawng len zia hi nalh khawp. OPD card lama e kan heng te pawh hi lak theih hlawm umm a ni lai ni piang in dental OPD skin OPD zei ni ni avang khar ani tih te saw lai ni lai ni ah vun skin leh ha dental entir na a ni lo operation te bawk sia ka va hrethiam lo ve a bawh vel. Entir tur ten ENT tih a ziak lovin ai emaw mit tiin ziah tur e engineer biang pek chhuah a ni lo tih te e hei dan te te an lo nei ve a ni hei engineer biangin OPT card te pawh pek chhuah a ni lo te an ti a maw erawh ka va la chiang lawk card tlawhna chiu tur awm te leh case pawimawh bik en nan hman a ni tih vel te a ni. Dan te te hi a awm ve a. A lam chu ka la tawh. Hei chu thisen lakna hmunpui hmeichhe inthiarna thil hi e kan bo ve a maw zun bur lakna te tih vel te a ni e umm he an tam ve tawh khawp mai hei pui in line pawh kan kal hma hlauh a. Kha hei te hian min lo hmet rawh i kal lai kan lo hmet tawh che nang pawh hei la ka rawh. Kha. Skin ah kan chhung e kei hi hei skin pawn lo tam ve ang reng naute ho kha medicine ah ti hmasa se. Entir dan tur maw an dan nan sawi dan tur ka va hrilh lawk nge aw. Medicine. Thumhna kan kal leh dawn mek a eh chhawng leh na tawh tur tiraw refer cardiology ania ta helai nge cardiology hei chu dialysis ani daih tawh dialysis dental OPD chul mah khan a kawk mai a ka lo thil ka lo zawt lawk che aw cardiology khawilai nge erawh cardiology khawilai nge aw a chungah khawi lamah khawi la tangkal nge. E e e kan bo ram ram mai kal chuk thlak leh ngai nia heti mah khan a kawk khan ka hria a mahse veranda pawn khan a awm leh daih bawk sia e kan ni nuai nuai mai e damlo inkai kan inkai chhawk aw saw ta saw kan chhuahna lamah kan va phei leh ngai dawn niang cardiology chu lung lampang a tia lung lampang kan inentir leh dawn e. An tam nuai nuai maw hei kan ti nuai nuai a tiang khan kan kal ngai lo va khawnge min hruai tawp kha hei na kal ngai loh chuan maw chinchang hi kan hre vak lo va chuanin hei cardiology cardiology lung lam enkawl na tih a ni ta. Kan lehkha lak kha lehkha kha hran pan tawp khan lak kha lo ngai a medicine ah khan kan theh lut a inentir tur emaw kan tia kan ka theh luh kha kan va lal leh anga chuan hetah kan theh lut tha leh dawn nia chu kan kual kan kual mai kei chu ka zo tawh a ka inentir zo tawh a. Damdawi in chin chang hre lo a kan awm hi lehlam an chuan a van lei thlak bawk sia maw Pathian mai a kan nau chu a lut teuh saw an ko a chak lam hawi ngawt mai uai thlak awm. Ngaina la tam mai hei la tam zia chu oi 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 mi la tam lutuk an la tam lutuk in entir tur chu hei. An la inline thup mai. Keini chu tiha kan zo der. City Polytechnic Clinic aw Gynae Specialist hmeichhe lam rawn ban leng a aw an la tlem awm ve an haw zo tawh a mi. Engchawmawm dawrpui boruak damdawi in te hei ka vawm ka sin te entir a damdawi ka zawng nghal dawn a dawr tinah ka lut vel a ui hahthlak tawp hemi hi nei mui in nei nei lo an lo ti zel Aizawl chhungah pawh keini danna hei emaw Mi sap ramah te an kal a. Enga? E. Nei lo maw? Zawt zel ang. A va vang ve. Hei hi nei em pui? Nei em? Awm dawn lo a va lo awm ve ka zawng kual nasa tawh lutuk áo special to kan thilai de pi pi dem nya no del sa he sa man ai pi de lo so tao ko hei la si hei ro la si in de dem la si in de dem oh eh ye zo sen ke enga ila ye me don ya boi la si kha eh no ka no du le a tui top in thil siam e no lai khan a tui dei Korean ai khan maw boruak a ruat tlat Aizawl hospital bai bai ule oi heng lai velah damdawi kan zawng tak tak a ni kha a vang ngang mai maw pakhat phei chu ka hmu zo lo leh nghal oi ka fate hei an te u atanga te ber thleng ka nei thleng a ka inentir na thin nia pu Lianzama hi maw doctor Lianzama hi a lo ti tawp daih tawh a amah hi putar ve tawh em maw chuvang a niang tiraw pu Lianzama hlir hi ka pan a maw dur tlang a awm ta helai hi clinic chu a ni ta pu Lianzama hlir ka pan thin KC pharmacy midangin an lo luah tawh a maw an pa pawh lo la awm lo zui a doctor a pawh chu Millennium center te kan kal kha che ui pu James a clinic ah hian leh en chhuk leh zuai ka van duh engem leh aw mahse kan pen tawh. Nia, chu ka buai thlak tawh se. James hi chu kan lo pan lai ni tawh. Umm. Changkang maw? Dawrpui hi hetia kawng phei a changkan aia nalh ang ai step a sirah chhuk thlai ila step hi bal tawp tawp hrem. A then chu an lo plaster lo maw hetiang te a lo hlawm a nih chu mak ka til tawp. Hetia kawngpui a kan en ang a fai reng ang hi ni lo step hei hei polytechnic clinic ah te hian kan chhuk thla tiraw a step te khu tawp tawp a nih chu kawng te pawh hei heng te pawh hi nalh vak lo step a hi maw a mak ka ti aw step te hi changkang deuh a tih awm nia. A khawpui lai ber a khawpui lai te mawi tawh ber ania aw hei a pawn lampang hi hei an teh kuhva in a tahna thler a ni ta heng te tiraw e dawr changkang tak tak a awm ta sumdawn nan chuan kan ti ni ber hi tiraw Aizawl chu hi tawh a aw dawr an hawng a tihan sumdawn na lian tak tak a ti atan chuan an nei kan duh Aizawl khawmel lanna ber ber ania helai phei vel hi maw. Ropui lai ber tur a ni mahse a tawp ru riau a nih chu en dik hian hei a fai lo i hrethiam em ka sawi thiam lo hei kawr te maw aw kawr te helai te hi a awm hei lei set rawh hmun lei lei berah vai vai biakin a awm a vai biakin a ni kha pasal biakin a ni aw hei te hi sawn chhuak dawn alawm ni. Hei hmun nuam deuh a siam se helai te aw Aizawl khaw chhung hei nawmna lai tur a ni ta i hrem thalai te ve zin khaw thawng hei hawi khaw thawn na vel maw ni se park nuam dak deuh awm se i hrem chawlh hahdam nan maw hei chutiang vel tan chu han siam se nuam dawn lutuk a maw a thing hei tam bawk sia thalai ho hei mi sap ram tin te chu tiraw thalai te an kal suau suau ta hei hmun nuam deuh deuh te a tam ta ti mai ang maw khatiang atan te khan siam ve se tui. Waterfall te awm se i hre em tiang hei hmun nuam deuh deuh ah te an siam ve se maw. Hei mi ti tlei tur hmuhnawm tur ang te maw thangthar tan chei se nuam reuh ngawt ang khalai khan sawmsuah chuan maw museum ang awm a hei parking tih vel chu ṭhing ngei mai tiraw nei ang parking an ding leh thut ang a maw a tui te awm se hei thil ang te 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 hrem mi ram te chu tui fin te a tui a tam a Aizawl khua ti mawi tu khan ni ve dawn ta ni chu maw chei tu hei sap ram te pawh tui a tam ta an khawi lai hmun pawh kal se tui hi a lo awm zel ni chu hrem. Ka ni tui awm khanin khawhawi te ti nuam a nih chu maw aw nia ka sawi thiam lo lui luang ri her her te hi hriat tur awm se maw kal pahin nuam dawn e hel kaw leh rawh hel thla rawh aw hel thla rawh chhuk thlak na tur khan ni mai helai hi ka comment duh bawk Hetiang hun kha pathumna chuan a awm ve chawk thin lo. Lo hawi rul em? Chuan nuam in ti em? Nia hei AC motor ah kan chuang ding nia dai nuam sia maw. Ka hruai te ho hi khawnge hming tui e aw aw ka hruai te ho hi kei pawh in entir nghal daih ka duh skin ah maw skin lehkha ka la ang a hei private ah hian ka in entir a vawiin chaw remchang em a kan entir ve ange aw a pipe in thlah a civil kal lohna pawh rei ta e civil hospital hei kal ngai lo reng thiang zan a. Lehkha kan la ang a ui ka in entir ngai lo a ka hre lo ve lutuk a maw aw OPD card kan la ang a chuanin an in entir na hmun turah kan kal dawn niang.